khowela a hei le chen hi nuam ti takin om ve to pawh ni la mahni in le lo soi tur nei lo chuan khoi khua le venga pawh hian han om thin mai la a nei tu chan ero chan a har thin hle kan mi khual du reng mai ni hian kan in hre thin hemi awang Mizoram mun kho pakata veng sang sang hi chu kan du chuang ngun pha hle boka hriat chian lutuk lem lo ina han in vom lu chang la kan nei fo maya engemaw changa kum hnih thum don don in pakhat kan lu thin lain a changin thlani khat lek pa kan lu lo te pawh om ve thin bok tho mai mi in kan lu kwal hnem boka thil engemaw pawh kan in lu atang hian ka hre ve nual reng ani voi khat chu Mizoram khotlang lama hian thil engemaw poimo tak mai chung kolam thil awang hian kan pema chu khuwa chuan ani tuna ka thil soi tur hi kan ton ni khonuam ve tak mai ani a ala thingtlang ve ang reng hle bok chu khuwa chuan han nei nung fal tak hi anom lo wangin keini kho puilam atanga lo pem na na kha chu mi min en dan po adangin engkim mai hi hrevek tura min ngai ani ang chu zona te hi chan sen lo hian an nei thina ka hriat chun ero an hriat fia thei dan tur berin ka hrila fing hi min han ti thei em khopa aruk tak chuan kanui ero aza thin hle chu khuwa chuan septic teng a in thiar thei chin ngat phei chu an han ngai san thei mai khopa ma se a om ve lu tuke he khuwa hian in som nga po tling miau hek lo ole thudanga peng kwal vak to lovin ka thu soi tum kan soi tran ngal mopange chu khuwa kan han pem lu chu ama a in lu tur vel te kan lo biak fel sa thlapa wang boina le har san nei em engma nei lo chuan kan in lu tura chuan thatak in kan in vom lut ve ta roya he kan in lu nei tu hi chung ko hau sa ve tak an ni a ma se he khuwa hian om lovin khodang da a na awanga om an ni he an in sak po hi kan lu ma chung ko pakhat khopui lam atanga ron om ten cholkar ni vel lek an lu ti lo chu midang tu ma lu an la om lova keini hi kan ni le mai ani atira chuan kan in lu hi nuam kan ti hle maya a fian rial box si nen midang tu ma ti boi lowa han om theina ni awang chuan van nei kan in ti hle maya ma se kan lu atanga cholkar ni na om vela chuan thil eng emo thom hriat kan nei tha fo maya ma se kan lu atanga cholkar ni na om vela chuan thil eng emo thom hriat kan nei ta fo maya ma se han hlau lama kan la lem lo boka engwaka ama kan ngai lo zanla ya te chuan kan in chunga hian mihring kal kwal sek ang mai te hian thom hi om thina ma se he ro zan tin ni lovin kar khata tum hni te kan hre chau thin zan khat chu kanau in thiar tur hi bathroom a alu chu rang tak mai hian aron tre chuak chel chul maya enge ni ta enge ni kan ti chuan bathroom a son mei che pakhat alo ding hi ati maya kanau la chuan a hlauna samai si ti chuan ka pa chuan awa mak om ve ti pa in bathroom lam chu panin awa en fia vela ma se eng thil ma a mulo imit vai im husual te ani lo mo kan ti la in atang na samai si ke ero chuan rin hlel deuh na kani sa awangin kanau thil mu po chu ka oi lo hran lem lo achan chu zan lama hian ka mut thei lo thin awang hian thil eng emaw thom mak tak tak hi hriat chang ka nei thin wang ani ti chuan kan han mu a hemi zan hi chuan eng thil makma kan hre thun zom lem lo atu ka chuan ke po nalama te ka kala ka chung te po thil dang eng emaw ti an chuak bo ve boka kanau chau chuan ama in anga ka tlai lam ani chuan in lama ka han ho chu kanina chuan tu ma an lo om reng lova kanau ka han aw chu kan then om te in atanga ron chuakin in lo van ho har hlom ve aron ti bor obora ke chuan tinge kong i kal box si lova i lo chua bo da ya chua don chuan kong khar te hi lok vek thin tura lom ti in kalo hawa ma se kanau chuan ti hian a soita a in chuak bo vek kha ka khu a har dewa ka phone a zai ka pe ya ka ngai thla a ma se ka phone a hla ka ngai thlak chu ama hian a in next zela a changin a in ofa ka phone dik lo wang ani ang ka ti a
enga vak ka ngai du lo thok le khata ka phone atang chuan tu tong nge po hriat lo othum lampang hian play du to su hi aron ti thuta ka hlau lu tuk chu ka phone po laman lovin kan then om te na ni lengin ka om taringot alom atita a kanau hmel chu ka en china do choi mai hmel apu in ka hrebok si lo a phone po chu kan do kan chunga da anga in soi kha kan mutamia box si lo kan han zong chu kan bathroom chunga hian alo om dai hi alo ni a keipo chuan makkati ve ta hle mai ama zan masalama kanawin bathroom a athil mu te chu ka han ngai tu a thil dik lo eng emo chu om ni hian ka hre ve ta a tlai lama chuan ka pa chu aron ho a thil om zia eng kim chu chei pa chuan kan hrila ka pa ero chuan angai thu tak vak lem lo ni in ka hria nge kan hriat la ya makti mel taka om kha adu lo wang zawk he kan in lu la ya hian member pali kan khosa a kei kanau kapa le kapa nau kapate a kan ni a kapate a ero hi chu company thil awangin a boi thin em awangin kan ina hian atam lo hle a kar khata voi khatte aron ho ve le zeu thin kan pa fa thum deuh chot hian kan om ani ber mai zan aron ni a kapa chu committee in mun danga akal chuaka kanau nen chau chuan in kan nga ka tv kanena ke thuthleng se ya mu chungin ka ena kanau chu chuata pher pha in athu ve boga chutiangoi renga tv ena kan thut lai chuan kan kong ka pui hi aron in the hong thuai maya kan han pu chiang dun mai khopa enge ni ta ang ti a ka ve en fia chuan eng thil ma mu tur ero ka nei lo nangin ka ngai ero a thalo hle mai thom lo om dang ero engma han hriat chun zom phei chu kan nei lem lowa ma se kan kong ka khati khopa na in the hong thei kha chu thil mak tak chu ani thli a tho ti do nila a tho si lo tho po ni tareng se thil thei po ani arin om lo lutuk tlat ti chuan anu de ulok chuan kapa po chu aron ho ve ngal maya kapa bula chuan zanna kan thil hriat te chu kan hrila kapa chuan fiam thu deuh hian thla kan chen pui te hi ani lo mo hi ati a ke chuan kapa thil soi chu fiam thu ma ni se atak ani rin na hi ka nei deuh tlat mutur in kan han in siama karil ru mai chuan zanin chu he thil hi ka fia te ang ti in ril ru ka siam ta a ti chuan kan han mu a ka chung te po an mu hil le to ani ngei tur ani an re ta thap mai ka phone ka khala fb group vela thu post te ka chiara muchok chuan min ron zem deuh mam to a inti harnan mai phi la zia omma na ka ti awangin bathroom lam chu mai phi tur in ka panta a ka mai te kan phi a chutia bathroom chunga ka om lai chuan kan sitting room lama chuan tv ri hi ka hreta a makati ang reng hle ka va chuaka tv chu alo in on nge maya ma se tunge tv on tu kanau amu hil to a kapala amu hil to box hi makati in katiril lama hian min tham ta deuh tlat maya katha la chu a khur ta der mai tv chu ka off a light te kan off chuan kan chaukalama chuan thla ni om tak hi ading deuh zun hian ka va mu a kamit vai ani ringin kamit te chu kan nuai thin ma se kamit vai ani lo a chiang tul mai box hi ka hlau kher mai khar chuak joka kapa chu kan aw ta a kapa chu ron tho chuakin kapa so ka ti chuan ka thla mu chu alo bo le ta dai mai box hi mak ka ti hle mai kapa po chuan thilom zia hri thiam in ole arang lama kan in son chua le mai angai don ani hi ti in room lam chu kan pan le ta a kapa chuan inaw hi kai thowila zanin chu kan pathum hian i han tong trai rual ve reng te ang u ati awangin kanaw chu ka kai thowa kapa thu ang chuan kan pa fa thum chuan kan tong trai ta a kanaw ero in zanina kan thil ton engma alo hriat ve lo awangin a hril hai hle maya hetia kan tong trai lai hian kan sitting room lam le chaukalama chuan thom arina sakher mai mihring vei kwal sek thom te le in nit deuh hloi thom te nen arina sa ang reng hle mai tong trai po chu anuam lo kher maya ti chuan
atop nakapa in asiama kan amen zo chia tia chuan chokalama chuan mihring hmeichhe thap vak vak ri hian aron chunzom tangala kapa chu kan mutna pindan atanga chhuah pa chuan oki vin lam tak hian tunge ini a engwanga min ron ti buai reng nge ini ti in kapa chuan apan pheita a heti lai hian keini unau chu ruma kan om chhuah po kan chuak ngam lo kanau la chuan a hlau khop mai le ngala keipo chuan hlau chung chungin kanau chu ka thlamuan ve a kapa chu ron lut le in zanin chuan min ti buai to lo tura nga yang pathian in min venga engma kan tong to lowang ati maya ma se ani na taka chuan kan thla ero amuan pha lo hle mai kapa chuan mu photila jinglama ro rel thatangai don ani hi ati a kanau pe chu ama pon amungam to lo khum pakhata kan pani in kan mudun ta a heti lai hian jinglam dar thum le achan ve vel ni in ka hria kan han mu a ma se kan mu hil thei to reng reng lo khuma chuan ngoi rengin kan mu meng kar ani ber mai akhat tokin kan chokalama chuan mihring trap deuh fai fai ri la chu ari deuh reng mai bok si nen a hre om du hle mai he kan in lua a kan thil ton hi mu thei ani si lawa athom ringot kan hriat ani awangin ma han lak vak dan tur la awang khop mai tongtrai ero rur tongtrai na nen keile keilawangin ka nei tam ve hle in ka in hria ti chuan khuwa te awara khuwa awar chuan hlau na te po ama ai chuan a zia om ta deuh boka kapa chuan voin chu in lua tur dang zonga a chhuah tur thu soi pa in nizan lama thil thleng kha ti hian min hrilta a khatia zung tura i tho chu ama to khan chokalama son thom ri hi ka hre deuh renga achangin atala achangin aphuna achangin anui le deuh hak thin in hlau ka hlau awangin engma ka soi du lova zung tura i tho khan are ta ni ang engma ka hre to lo ma se ka khum mong lama hian thladum hian min lo mel reng chu ni in ka pu ve na sa khop mai kan tho chuaka ma se ka mit mu lai nge mai hian aral ta dai ni ber in ka hria nang la khan mi ron aw ta chiam mai si a ka thil hriat ang kha i mu ve ni tura ka ngai tangha la ni atita a chote kan han ei khama kapa po chu in lua tur dang zongin a chuak ta a kei chuan kan in lua hi a chan chin enge ni reng reng hriat ve hrim hrim ka du awangin kan then om te na chuan leng in engma zep le thup nei mia lo hian ni zan lama kan thil ton te chu soin chan chin ka zot ta top maya an pa ber chuan nui de urul rul pa hian karin ain in om rei thei jok kalo ti khopa ama in sai halam mi chung ko hung ve tak ten an lua ma se van duai thlak tak mai in an fanu kum som ni mi chu ngai zong chung changa an bolina in ok luma mu ani a chu ta tang vel chuan ani keini hi chuan engma kan hrelo ma se in ron lu ma deuh khan chung ko pakatin ron lu an tuma an en fel vel na lama an fapa te thian dun hi an lua lu ma in an riak duna zandar ni vela lau nei ti hriat tak mai hian an ron tlan chuak duna an thom ana ang reng boka keini chung kwa po he zan hian kan har vek pha alom thil kan han zo chian la in an hlau em awangin engma an soi hlei thei lo meiche pakat in min chiat khum ti bak an soi thei me ulo ani e atita a ti chuan keipo ka ho chho ve tanga maya tlai lam dar li vela chuan kapa po aron ho ve a veng ton tir lama hian in lua tur aron mutalau mai keini po chu azan chuan kan in son chuak tanga la ni voi khat ma kan in lua hluya hian kan kal le to lo atop ta